ole thlir tu te chi bai le vek ule hei voina chuanin Mita lungte an pai to nu thuina phelna ka remove lai ka lo da do na Gallstone kan ti mai Mita lungte hi chu tunai chu han hinga nar zo ni vetas chu in lama amron pan thina manra nei tha loin pha chop devin ka lo phel sak thina chu video toy ka lo da sak don chu ni chu thui phel hi thiam lo tan chuan ti vengot thi har sa a thui dan kaida hi a design te hi om ve mo chu kan ron phel mop don ni hin hong hianin a stage hi mun re ta oma alai pong mi hu phur om reo maya a sengin the dan in kan remove chho don ni lo thlir hawang o he tai han hong hianin mun khat mun ni mun thum mun li la ya ver ani a hi ver anti thin Mita lungte ver anti a an ti dan in ta zai pui ang kha ni to lawa tu lai ti dan chuan an ver ta a chuan pipe hetia an zai chuk na chan chu khata an zaya drain thi sen vel ron ti chuan tur ang khan drain an siam thin ta kha wang khanin mun ni la ya khanin alo om ta ni chumo phel ngai kha chuan he kan han phel mul lai pong mi hi athuk rewa alai hi at khwar chi ni wang khanin har sariawa masengin kan han phel ve shama kan min lo po pui boka midangin ti khan min lo keu puya stitch khu a thuina khu mun ya oma lai pong a hian chu har sa sakra re me ma sengin kan ti thei shama ka bak che hi lo shiam lut tuk lo bok nen ma sengin engma thuina ti bun che bun om lawa avain kan remove theya alam om khop mai he tiang mi tin la mu lo ta ka tin kron da chhuah sak cheu ni hi na thui phelhlai mo hei hi Mita lungte pai chumi thui phelhlai ani chu thang te kha Mita lungte hi ke po pai to ka ni a ka Mita lungte hi chu hetiang hian ani lawa mit zai pa ngai ang khan an zaya chuan alan chhuah dan hi chu keima chuan nungzang han ron na chhuah ka chang chuan pumna ang ten chuan luak te chhuah ka gastritis ang type te pon an na thei ve ni chu mo chuan keima chu ka hnunga hian aron na akal thin ni chu aron na ron chhuah chuan kat cheson theilo ka thing thia ka thlan hi tla bor zela chuan avoi khatna phei chuanin gastritis treated min treat ama se avoi ni na khan ultrasound kan ti khanin ka Mita lungte kha lo ni a chuan zai ta ti khan tu na chuan khatyang problem kha ka nei to ngai lawa ka ha deuh te ron chhuak thina step ka kal ha te hian mo ron chhuak ka na thei le tu ka ni min kal tlata chuan pumna le hnungna ang khana ron lang chhuak thin ni chumo ana ve em ani na ron chhuak chuan ase voi ni che kha anat chhuak keima khamo chu jong chu ni ro se voi ni anat na khan kan thri chhuak te na ni chu na deuh khan voi ni ka tuara chuan ultrasound kan ti a khan Mita lungte ni ti kha kan hreta ni chuan hemi tu na ka phel mek hi chu hetia mit va pai ni lo khan an chu soma chuan kha an hip chhuak le thin ni chumo an ni chu mit pai ani lo khan ti khan a chut som kha ani mo chuan kha jong khani ro se kalome